How long will I love you? Bung som le pakwana. Kim katan hian midangan lo sin. Kati tak. Mai kala kathik ema wang le min phatsana min kopni a ka hriata wangin ruihna pin zu ka ina. Kati lai takhan ilinai khan min ron kalchil ani che kang chu. Ka roi lutuk ti chu ka hria ma se ka fa em pai tur chuan ka ring theilo. Ka film khur ve thei em asin. Ati dapa athil soi chu ngun takin thodep te pin kalo ngai thla a dot ani em don em ni iru em chu engmai hre chiang top na baka ahma puin kan mudu ni ti to kha kalo ti ve thunga ka mui chu ka pet fana athu suin min ne mai lo nan karilu chu ka ti khau lui sawa ka har chuin ka bula alo mu ve miau si ani ma se ka ru ema sex mang theizia jang ni in ka inshilo baka mi sex kaman pui reng in condom ka mangzia buk ka fa ani theilo ati le chuan isria chian top lo chu iru viau phei chuan condom lam ingai to athleng phatop nang kalo di vele thunga angoi wangwang nuwa ka mu theilowa I han om bodai kha chu ka a te phialin ka hria khatiai om chan kha ka hre si lo min du lovin ka biak don che po in min bedu si lova zu ka in phana sak zia kha khawun kha ka ngai lo tak zedani aron tile wangwanga a ho nuwa chuan ka ban a vonna chu alalum ham thei hianin ka hria ka taksa min de hlek po athil ti thei zia kala thei ngil lo ka taksa la hian ke ain alo la thei ngil lo na sa hetiang ani chuan ne mun kala nei nge yang min to thei turin kom to tur ani lo inte demonan min ron bia a ingtin ne ka number nei thei po ko shilo st na ron ti chuan makkatingang mai ingmo ingatan ngi ron biak cha kativat renga ichan chin hlir mai kan soi mole ngai dam min ron dil phota engtika ma ban san che tum lo thuwa soi ba ka lim taka siam le nge che tum thuwa soi boka ama ka lo ngai dam tum tlang tak po kha aron chia dar vekin ka sha ma se ke chuan idu dan ka dalal ber thungang deimuna kha ka hoshan to lo ti na ni ber chu aron ti le chuan min phasni dumani mo I thia nu ngei thlan don deimuna kati khar thunga nangma le phasan che ka tum haulo lihim takin omla ka du ber mi pa lim taka siam thei tu tur che tongla neila ka du ma se chu tiang siam thei tu tur chi chu pakhat chau om sia ari chiang ber tu po ini aron tile kala zanlama mai kala min ron phone la chuan lim taka I om hi a hun tak zit to in ka hreta deimona aron langle to boka lo be thadu lo le lo in du khum lo hian thathakin in bia ula ka du khop mai aron di boka ka chian te pani hian engan hria nge muni an thukal pui dan a in ang deuh tlat an lo in buru te hi ani hian lo mo anin tiam rual ani hian lang ka ti al michael ingthil nge sha ta ka ti chuan ingthil ma ka hrelo ilim lo rei to a hlim hi I phu to ani thathakin deimona khalo bia in athu soite khalo ngai thlak sakro aron tile maya ingthil nge hriat ni aho em thin kha ni sia baka ani po in min mangai min du thu asoya tuna la deimona thu soi ngai thlak sak turin min tile daya ko hre thiam lo min phasan ti chu nang po in isha chan khop kha ingtin nge olsam takin kalo pom theyang nilave ama ngei po in an mudun thu asoi lom kati ve ta thunga chuti maya olsamin athu soi ko oi thei ringot lawang karil runat na nen khan a in hen lo ka ngai to chwale phei chuan ka thin aron na le wong mai olsam takin ka thei ngil thei ngai lawang mintina emasin mudun tia ani roilu tuk chuan ingtin nge 6 man pui thei rin mi pa ka ni hi athu soi chu oi mai ro baka asom le a ko po ni lovin elenai khan aron panani kha deimona fani po ka ring shrek love aron tile chara athil ron soi chuan min ti boy le ta vek mai ngai tua ka du lo thlengin ka ngai tua le don chiang lu tuk ka vadu lo tak tulama ngi chan tak yu na pa lama ani tro ka ti le chuan aron nui haka ilama le ka thian nui ni lom
ma se in kar hi ngai to anon le turin ka du mai che ni arun ti ve le a eng tik lai nge dei mon a chuan a thin hlung alo ne sak ni chu poni se kan in kopring line a bial na hlui pan le theya a shim kha ka du lo ke chuan bial pa hlui po ka nei lova a thik em mai kala la ka thian mai ani a ala ka ngai zong ri ru ka pu hek lo tan khan ka rin ngar ani ka star trantir atang to in mule mai kala thil soi chu ngai to chun som ka du lo wang chuan games ka khela ngai to lo ero har khop mai pan nei thak takin rin pui aron chuk ta lo mai aron rilut ngal borbora a thut fel nuwa vo in lama thil ton te chu nishil ngal sara vo in chu chan pa mai kala ang deuh kha ka hmuwa ani emo ka thial ni ma se vo in mi chu alian lo dewa an mel chu a in ang top mole ati barbara ke chuan chu ilo star deuh ringot lo mo nui chung hian ka lo ti wata ani po chuan star tep ma se chan pa kha chu a tha ka ti in ka du dai zok tho zak sin deuh ap chung hian ati a anui toy deuh tak boka mai kala chu lom le ngotang chu ka hril don o fem thuwa ka ti chuan ai hril chi lo a za thlak ka ngai to zong ringot po in ka zaksa tina mai chu kut pani chuan a hupa kanui ti ser khop mai anau pan thlak ka ti boxia deimona ka star chantil lai vel ka ngai to chhuak wara tuna rin pui ang chia hi ni mai in ka insha anu dewa chuan ukim kim in la zir zana ron kalpa kha tunge i chan pa ni thavin a in suya umai kala ni lo ti ka sha a kalo bia a pa top ka ti nui deu pat chung hian aron ti chhuak le a ke chuan o ka thian pa tho ni kha ai zola mi tho ania miron tlo ve ni kha kalo ti ve maya ka bial pa hlui ni thu ero ka shil tel lo ka khongai dewa kan in leng ri turin kalo som lom thian pa i nei chilo thei e ka ti kha pa kha chu apa ka ti mo ma se umai kala chu a tha zok ka ti tho ati le chuan kanui saka kanui vak chuan a za ka hlau deuh si ani a thil soi chu deimanan hria se arun om mange tin kalo ngai to peka naktu class kalni ani lo wangin aleng ve ta renga kan ti chho zela thingpui lum sakin adu lo chung chu kur tainen ka chop saka to ba chuan a in ve ta tho ka in pui ve miao sia nak tuk zana tlangwal run len tum ka hria ania o ka run leng ve thei om si lova ka tia chu wangin zanin chu ka run lenga ati chuan wai tlangwal in leng ka nei don mo alo ti wata anui pa ha kha ka ani chuan o ama pui run len chu an tum to a ma se an ngam le lo thina ma se naktu zan chu run len an tum hetlat to hrechiang in ti fe hian atile ngata ani chu ma se run leng ve thola chu ti lo chu ka zak don sin ka ti le a ani la chuan zak du su an la no panglu tuk ka thian nu ne nei kha isha ti ro ka ron ho pui zia kha khami u chia dilana le a thian pa te an nia u dilana tak chuan ania ngai zong che ma se asui ni ti lo hril mia so ati le barbara anau pan chia thlak the nia kanui te zavia ma se athu tak ve sia lo nui war chu ka du bik lo han ti thui zel hian ala nau pan zia a hria thei tel tela hei tak hi kalom thin dot chu a soi bik ho lo udilana ati te chu an run leng tak rowa an run in lapui ling dun ve khop maya ma se an mele tangin an lanau pan zia chu a hria thei vek sia chutiang in leng ka han nei chu kanui azadeu tlat mai ni chu ma se thatakin kalo be tho ka in leng te an ni meu sia thingpui po ka siam sak ve nge ka pe zo ka thudon chia tia chuan kongka aron rizata ka han chan chuan deimona aron pen lu ta khawa abai gri om ka vrilo tila karin aron kalpo an thei tho lo leng ro kha lo thu ro a thu ve mai boka chuti pa chuan ka in leng de pani chu a han thlek duna a mela engma dilang lo ma se a thik le ringo din ka lo ring vengo a thik thu che ve sia kabula mi pom to phut chu a thik vik ni hialin ka she thin chong ve lo chuan angoi ngul maya ke po in biak ka tum shan lo dilana de pani chu ka biak chun zum le a
an ni po an ron lu tir ai chuan an tong du ve ta deuh dilana ai chuan a thian pa chu a tong du deuh ka zawna po dilanan min chang lovin ama hlirin min chang vek deimona chu thingpui sen ka thil sak ve a han biak lo reng bik chu ti in vo in lama a thil ti chu ka han zawt ve lawma ani po chuan thatakin min lo chang ve mai boka ka biak lo hnuai ro chuan ron tong ve po tum lo chuan angoi ta renga nuam lo ka ti pha hran chuang lo dilana thian dul chu ka ti pui le a rei an leng lo hlo nuam an ti vak lo po ni mai the ani tlangwal than kin to tong du lo tak an bul luka thungur mai ne na len tlan chu anuam fashion lawang an ni ai na upain ane lom lo viau buk sia kanui pon ti za phalo khatiang naw pang in leng nei te chu a zirlai ten ning he lo mo a ti hluka mi soi elani ti sha in ka chang hran lo a thil soi ho mai mai aka buai lawang thil dang buai na tur ka nga e mai ai zo lai ho phem ti in zo na ka zo ta zo ka ngoi ring a chuan ani nom lo de wang chu ani lung oi lo phun hluk luk ngai thla ka pe lo karin lo dewa voin chu nu khan ka ron phei le cha ipa te po ka ron tlo kha aron ti chuan oi lo je thian ke en ha a ka pa te chu ing wangin nge avatlo tak tak ani chuan tlai kan in biak lai te khan ka pa khan ava soi chhuak si lo ve ing ti in nge vatlo a ka ti le khera ani la chuan ka tlo ve bukang chu nakina phei chuan kala tlo kur dup to na sin lo ti le maya ka en ringa min chan dana wang chuan kaner deu sak ringot in la polai sita vatlo chu atul kher lo ve chiang ani engtin tak ka pa te chuan lo nga yang mo zaklo ati le tu ka wang le min ven thona wangin ka pa chuan min shil du lo ani nge yang ani lo tal pu in athina rimani nge yang leng rei lu tuk lo ve a hodo na ero chuan khatiang no pang chum chiap kha chu in lenga nei to lo sham lagati kapunul du mayang atia annui mi alo le ngala ngei ro tak tak kadu wang alo leng pon ni top si lo nula ina an leng ve ani maya an thu lom shiati te ina po voi ni lai chu ka leng ve le to ka voi ni len na chuan an pa po lo ve a rui po in ka shilo alawin thlashungin minlo za der ve khop maya chuti line biliani po chuan thatakin minlo be sok soka shiati le ero anaute pani nen an huana thingphurin an lo kaldaya ka muman lo fate na thoka chuak si apa berina han omtlat chu ka thithiam lo don dona ma se apu malo nuam lo ve ni in a chan soilo ma se azuin effect ani ka ring hal maya ka ho nu rei vak lawa chuan shiati chu chame min ron pe in ka ina chuan aron kal wanga a in bua zo hlim hlot niang asam po la hu phanga lom thu shil pa in chame chu an nei le huna le tan ka du reng thu chu shilin anaw te ne na an pocket money tur chu adu lo chung ka pelui boka akal nu chuan an tam min ron pek chu chum turin ka bua sai ngala chuti pa chuan shiati te chung ko din hun chu ka ngai to a an ni chung kwa tan pui the ka om chu ka rel ru a hlim thar le venga ka uin min ron be ve te tlata kanin bia kha zia chu ka ngai to ngal ro mai pasalani nuwa are zia de chu ngai to kain adam thain risel chu ani photanga naute ni chep to buk nen a thalama nga yang keima shim puin ka bikhadani anin min ron bia lo puin nula man zok chuan va bi po tur hi kani zoka kati diktok lo ani kati le ri boka anu dewa phei chuan mani in thiam lo na in ka khatta zoka fawang boruak nuam zet chu furlai boruak nen chuan a in ang lo thlodani han hoi vele da tlang mu thei chin chu hring da pin a thiang kuk maya chum mu tur om lo engkim mai chu alang fia kuk mai na hriata nuam kati nakina zana thla han bial eng le kung mayanga anuam le pikngo tang chu october thazan eng phei chu a eng zwal bik thin sia zanria chu karon e chaudon minlo bol ke pro hei chu mai kala ani intiklai nge lung le ya lo pheini min shil hau si lo eng aron ti don chu ni mo office thila em niang hetiang te chu lo soilok turania chome
hon phei tur po kalo le kep thei tur hi ania aron e chho tange ya ma se aron thlen tlai deu wangin kan tlai ang reng khop mai choi pa chuan kan ti ti a alo phei chan ka zo chuan nui mel pu chung hian nupui nei to mai du thu chuan min changa ke chuan tungei ni don kalo ti vata ke in kalboka ani ro chuan nui le maya ti der nuam vel te su yoi tak tak mo khoi mi nge nei se min ti a ti chuan an tamang chu ka ti phota chuta inei lo tak tak ani chuan zong nga lang je in chung tei roli khi chu ala naw vel mai sia star vel chi ma se ti in kan uya ani po chuan ani mo kan ti mai do nim niang lo ti ve a kan han nui le ria zenri e kham thleng ka sil lai chuan mi te ron luta polythene hian enge mo hi a ron khai rut boka ka mu ve le chuan ka thleng sil lai chu da in te tla chu chuan lo leng ro ingi khaya ka lo ti vata ka ku chu ka hruhul ngal boka ani chuan patana te ina ka ron kal lok ron pen a rem chang e ma ka ron lu zu ka ni hi atia bathroom atanga mai kala lo chuak chuan I bathroom hi azim ma mai tim aron ti chuaka ti bai mai lo ka tan chuan a tok chia ti in mi te le mai kala chu ka in hmel ria tir ngala ka thian te ve ve an ni a ka tan chuan an hlu ve ve sia thingpui thlit sak ka tum chuan mi te chuan ai ka in lawang ka thu rei man lo damdo hi ka pa ina e thwai ngai sia alo tia mai kala nen kan mu chuan demoninen kan in kar chuan ma sonim ti min zota angai ring ti ka hril chuan a tho haka ilu lul chun zum reng ti shadring ilu lul dan hi cho ati wangwanga in kop lai ringa mei chedang mut pui thei chu rin le har se deu mai tur sin nang ni la iring thei bik do nem ni ka ti ve thunga ani la chuan seksam han pui ka ring lo a thei lo ti ve le tlata man pui lo se an mudun top na baka bial nu hlui pan thea la reng reng ala du reng ti na ni mai katan in thiar phim san hi tha boina lowanga adu du amut pui thei bokanga kalau ti ngat ngata ani ero chu tho khok chungin amai mi ching wangwanga ron ming le in adu du amut pui lowin adu lo em ni mut puyang aron tia room ze thian kalo mela min mu chuan anui le hoka ani hi chu alak ema anpaka mei chelama lo ler ve thin deuh buk nen tan in sum har tur zia hi ngei to chin to em mi pai ni lo tak hi shele si lowang nangani nu che hian a in sum thei zo khi kalo tia piang thar tha kalo di khop zo ka sin ati du a angoi le wangwanga chuta mei chia hian an pak thei ema ama takin adu masak amut pui hi chu an tam kher lowang mei chia zok ten an paka an zar huam chuan atan chuan lo nar kha nuam lo ve don boka atilea a ho dona chuan chu me ka le then chu ka hon tir ve a atang ve na samaya ma se arak saka chuan ka hno lui mul thung lo phei kha sia hon tir nge ka tum ru ve tlatani atan chu don thleng chuan angai lo sin le o atinang nanga min run inin soifi thwai ang chu nang poin lu chwa to lo la ati le zowa atlan chuak tanga la clear zui ringa atlan niam thleng chu ka cleara ina ka lu don chuan zoiti amin ko ri chu ka han hria a rin pui lo nia umai kala local ti kha ka hringa ka ron leng chak lu tuka ama se ka zaka chhuan lam siam tur ka shbuk si lova an veranda tang chuan aron ti sara ani chu chuan lam siam khir ngai lewin run den mai turania iwa mingri via atho haka umai kala ho thleng kha min ka du sialom atlan liam thleng kha an mu ka du a atilia star besia kanu ati zero tak takani chung ti hriat lau takin aron chuak ve chu ani om sia chongpo atong ringam lawnia mut muna chuan ka ngai to kwala rinpui ang rual ka ni lai lungkham vak ka nei lo lai le ngai zong ka nei manun chu ngai to kai zelin khati hun lai kha lo nuam ber mai ka hreta ril ruin enghel le ve run ala nei lawa engim mai kha kan hlimpui thei vek maya
chu ba ka rilru kha ala thiang hnim ka ti rilru nat la kha kan la shi thiam pha ve tak tak box si lova tuna zong rilru in on lam anei hu to maya a thenin kan rilru tina in kan han nge ya kan han be thadu lo thul ania hei hian hun eng china rei nge adu don ti la kan she box si lo Michael an miron teksa a thlen to thu le min mang thana thu alo nia ka han chang let ve a news group lama lud le in like ka han pit le tora atlang pui chu ka chher zor bok chuti lai tak chuan Damon an miron call tlat pekani chu tlai to nen engti ziange ni le thilpui mo tak ani thut thei sin ti in ka han chang ta rama phone ai o shiat akhat tviau si a I online ti ka mu khan ilamu hil lo ti sha in karon bi buai chak thut che ni zanina na pangchum chiap khan ron leng lem aron ti ngala kha fak pa chuan kamu hil trep to sin ka lo ti thunga ka o chu kan ti dang lui pa mu chuak deu o ang thei tur berin ka ti ve ni mu big lawang meng very ro na pangchum chiap pani kha anrun lengem aron ti le chuan leng mai lo chu tiang mai min zo tur chuan min run bia ti ne em ni lung oi lo ang tak thei tur chuan ka ti deuh nang nanga I oga hriat lo chuan zan a rei don lu tuka baka angai pa buk chia aron ti le chuan I rui ni mo palo ti vat thunga ron nui hoka rui lo tlat ka pi min pu angai dona ka indu talo ni kha aron ti le maya ipi chu ala thachuak theina nge tuna chuan ka piak dan ka serious veta api dam that lo thu kha ka she ve taka a chan chin han zo ve na chang ka lo shipek lo ani mol ve thei box se a upa ve to emani kum upa ve de to anan dam lo hi chuan that chwa tak hi a har ve to a ati chuan apoi hle mai lo dam thale sham te se ka ti sapa enge an don ni ati phota soizom le in adam thatlaya nupui nei tur khan min tur thina ka fa mu man adu thu a soi thin boka atilea rangze thian inei to ringlom kalo ti vata a chek hluka anilo tirongotin min changa ke ro chuan inga ngi mo phati tum chiam le in mudun ti kha thengil ma ta che ka tilea chang fu ka in ti thei khop mai thilni phungi eshe ve taksi lova ti ringotin min chang supa chuta thok de hok pa hian muhil to ro ngai rengi ni ti ro khachu thengil lola zanin po nangma chau ngai to inania katlai war don ni aron tile char athil soi chu ka ngai to azue wangin ka muthil harpha rilru ati nuam deu veng na in chu atong kam thlum engi muwang maya duap deu ro tum lovin ka in fui sowa katlai war ve lo chawani jinglam dar thum pil vela ka muhil ve thei chau tuna chuan hriati po in min za lu tuk to bik lova ka ina po chu me ilo min pe in aron kal ve da zawa thuam no ka hak thei to lo la thasi po ka penual to ama hi chuan a hatok ri lawang ti chu ga hria anuina lo hak du takin ke tia baka lunglei kalrim chan line second hand thuam no ke en sak ve thin boka anaute pani po vui ni chu ka lei sak to andu zong tak alo ni thei boka an hlim mel ka mu hian nuam ka ti veng thin October thla kan thleng thowa zana thla eng thei si a mak deuh mai ngai big nei lo chuan kalung aleng veng mai rinpui ti u nau nen anin chungzol la thla eng kan loma phone hla plane kan zom ve rata rinpui ve thung chuan or zet hian a zom thunga rin chanin adu ber hla thlanga di hlui chu playin lo zai pui ve po a phal lo nge ya rin pui na lo ei lo na samai ma se zai pui lo chuan a lo chek tlak ringota la chu lungrun takin rin chani nen chuan kan ngai thla rilru taka ka ngai thla ka wang chuan du lo viang mai la deimona ka hre chhuak vong mai api a hniam viau to wangin aron phei thei to ri silova phone a ero min ron bi zau thung chu chuan nun hlui min sha chwa tirin kalunga ti leng zual ni berin ka hria school chol neya api wa kan ve po chu ka du khop maya
thian pamai kala pi ani ve tho boka ani po hian kan chol lai ani lo wangin soi chuak du lovin min phut ngam lo mai ni in ka sha ukim kimi chu tu emo i ngai to chuak ve ni mo au ma mi po hian tu emo tar mi wa thin kha ngai to chuak ti ka sha rin puina ron ti chuan rin chani chuan lo beng cheng lo te lo ti wata rin pui chu ti tau ti shet takhian a hoi sun ngal ngawa chu ka mu chuan ka nui saka a ril rul naw panzia chu ka ngai to tel boka adam chhoze langa upa chhozelin adu tak aton huna chuan tuna u omdan le din mun hi ala she thiam ve anga adem bi khau lawang rin chani hian bial padu deuh neya ma se abial panu chuan mawatan nuladang mi hausa tak fanu du zokin neyatan an biak sak mi amaya na sa ve takani wangin abial pa chuan boina punluna ning chial vak ai chuan ti in du vak lo chung chuan anei ve ta mi amaya ni chu kum ni kum thum kal ta thil thleng ani ome chu abial pa hlui mi pa ni ta chuan lung le ya na anei wangin mu zau chang om lo thei si lova he la hi adu ta viau ni omani ril runa takin min shil ve sap sapa tuna chuan tuar thiam viau to ma se ala thei hil thei lo thu min shil lai chuan ka lo she thiam na sa ka ton ang deuh tong hi an lo ve no ka ni don hi ka thi pha hial ani mutura ka chuk thak chuan deimon an min ron bia a pi boral thu aron soi chuan ka phu ve zok mai in thiam lo ru tak le poi ti ze thian a poi hle mai ka ti sapa ani ro chuan a upa ve to a atwa rei ve to bok nen ata nu nuam to zokang aron ti ve a o chuak chu apa ngai chia lo ti ka hre ve thei bok si a ruk tak chuan ka khonga in ka tor pui tak zet ani mai kala pu in min ron shil ve tho ani phei chu ala naw pang ve dewa api a chen pui ni lo ma se deimona ai chuan angai de deuh zok kan ring ngota thin lung pu ana zok nge in ka ring bok karon phei veng o ka ti chuan angai lo school kalingai kha aron di ve thunga ni tho mai ma se naklu khizir top ni ani chuma chau class kalangaya chul she viau mai la kan het ne na ka dil chuan min lo she thiam ve mai in ka ring pathian zara kadam theya boina kan nei ngai lo buk nen ka tho nuwa ni kha chol po kala dil lo boka min phal sak mang phul review ma ila scooty chuan ka phei ta wangwanga deimon an min lo mu chuan mak atingu tang chu ti in ka ngai to chutiang bokin mai kala le kanu le pa te poin an be se lo le rin lo deuh in mu don ti na ni sia kan in ka mu lo na po arei ve to mu ka chak bok ka u te ka to ve zok bokanga ka chuak ma boka kong laka ka chol bok si lo nen ka thleng ma khop mai ina ka lut loka min lo mu chuan ma kan lo ti khop mai ma se ka man mo to wang chuan ka ti rei man lawa ka pa nen chuan de mana pi te in lama chuan kan in khal chuak ta ngala kanu ero chu ka ho phei thu ta wangin e tur siamin ina alo thung don ani mi an lo tam khop maya thutna rim chang kan mu na lai chuan kan thu ve top mai deimon ne na emo Michael ne na emo pi vuina kom ve ni ti po shil kher ka tum chuang lo du le nakina naktuk lama emo shil ve mai ang chu kuang than la pui lai de chuan kan la ve renga deimon mel borchor lek le amit noi ve a valdum kwal kal po chu ka mu mai lo miron ve lem lo ma se khonga yu tak chuan ke en renga he pa hi ka du em le ka mai thin kha ani tuna po hian kala mai renga ni ti chiang takin ka sha vakua nim mul ka bachak tak em ma se ti chi ani hau si lo mai kala po ka mu karin ai na pi boral chu aptuar mel ke ti mi pa ani atan tra be chu amoi kher lo mai theya ma se a mel ngui zet le amit mingdul zet chuan atuar thokhat ti atilang reng mai api te inding lu chu khan thlir chawa lim taka api birthday kan lom zan te kha ka hre chuak le to wara ina kan hove le chuan ke in boala kamong chu akham thu mai chutiangin kamal po ani tho tuisa de hle ka hanin cha wangwang chu anwam kherasin deimon mel mit thapa chuan kamai mi ching wangwanga oina ka mu dan kha chu
ahlim thot lo ma se kala du ring zia ka sha thar le pha ni kha kain boal zo akanu pui ka tum chuan alo rem ti hau lo mai lo mai ro kan mu phak lawa chet pui phak lawa umin nangma chawin ni buaya ei du tui tak po in kan chom phak si lo chia iron ho phei chuna chuan i che tur ani lo a titlata ka chet ve khap pur ani mai ei dur kan ei zo a room a kom lai chuan Damon an min run phone a o atang chuan a chau mel tak zarin ka sha vo ina ka mu kha chuan a chau mel thona in mi har ve nga nia a in ti har lui po ani tho mai thei ka chau tak zet ani ka bula omla ka tak sangeng rela ko achia mu thil bor chak berani dul ruya run ti sup chuan dot asoi ka ring hau lo a chaw tong khong to ani nge yang a pi kha ompuin zana amen puina sa sia inai ho dai ti na em ni ka ti chuan o za po don lovin ka ho san veka mu thil zok du in ma se hei kam hil thei der lo chu ni hi aron tu dul le raya tinat ilo ni to ani po in thengil tum sham la ma se zirlai apek che ro thengil hau suang che